Leh thlirtu zawng zawng te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, a bik takin Sacrament Department zirlai leh zirtirtu te chibai ka buk cheu a ni. Vawiina kan zirlai tur hi kan hriat ang khanin zirlai 38na a huhova Pathian biak tih a ni a. Kan zirlai bu hianin chhiar tur hi hmun thuma mi a rawn tar lang a, amaherawh chu hmun khata mi chauh hi ngaithla ila tha awm e. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Chanchin tha Mathai ziak bung 18 chang 29. Tih tak meuhin ka hrilh leh a che u, lei chungah hian inzinga mi pahnih an thil dil kawnga an inthurual chuan ka pa vana mi tihsakin an awm ang. Mi pahnih emaw, pathum emaw ka hminga an inkhawmna apiangah chuan an zingah ka awm si thin a, a ti a. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Leh kan sawi ang khanin vawiina kan zir tur hi a huhova Pathian biak a ni. Hei Covid 19 avangin hun rei tak kan inkhawm tawh lova, inkhawm chak tak tak te pawh in awmin ka ring a, tute emaw tan phei chuanin han inkhawm a, tu tute emaw hmuh te pawh kha a chak awm viauin a rinawm a ni. Tleirawl rual in nia kum 14 rual, nangni ang rual kan nih lai pawh khanin khang kha kan lo kal pui tawh a nih vang khanin kan hrethiam em em cheu ni inzirtirtute hian. I thenkhat chuan hei a huhova Pathian biak hi tul hleinem, keimahni hianin Pathian hi kan dawr thei a, rorelna nia Pathian a lo kal anga chutah pawh chuanin mimal ang hianin Pathian hianin kan chungah ro a rel dawn a, a huho hian ro min rel sak dawn lo. Chuvang chuanin inkhawm inkhawm hi tul lo, mahniin Pathian kan au e thei lawm. Fianrial hun hi a pawimawh zawk a ni tiin theihtawp chhuahin an au thin a, an sawi thin a ni. Chu chu a dik lo ve kan ti hauh lo va, amaherawh chu vawinia kan sawi tur hi chu a huhova Pathian biak pawimawh zia kan sawi dawn a ni. Kan Kohhran thurin number pakuana kan la hria em aw? Aw tam tak chuan in hria a ni tih ka hria a, kan by heart thin a, in u te pawn an by heart a, kan Kohhran thurin number pakuana chuanin ringtute tih tur kan hmuh chu Kohhran inpawl hona a tel te, amah be ho tura inkhawm leh a thuhril ngaihthlak te tih kan hmu a ni. Chumi awmzia chu i Kohhran inpawl hona tel hi ringtute kan nih chuan kan tih tur a ni. Chuti chung chuan hetah fianrial nuna Pathian biak kha kan thlahthlam tur tihna a ni chuang lo. A khawi ve ve pawh kha a balance deuhin kan kalpui a ngai ni tihna a ni. Hei kan tawngtai thin a, mut dawnin kan tawngtai thin a, chaw ei dawn ten kan tawngtai thin a, a sumua kan zin ten hei Mizoram te chu kan van nei a, khaw tinah hian kan khaw daiah hianin tawngtaina hun te, tawngtaina hmun te kan nei thin a ni. Chungah te pawh chuanin Sacrament Department zirlai te hi chu I tawngtai tur an awm loh thut pawh a tawngtai thei turin in ruahman ula kan duh a inzirtirtu te hianin kan fuih che u a ni. Tikhan kan han tawngtai thin a, chhung inkhawm te pawh kan hmang thin a ni. Chhung inkhawm hmang ngai lo kan awm a nih chuanin thahnem ngai taka kan ngen duh che u chu kan chhungkuah hian Pathian hian min hmang thei a ni. Ka nu ka pa chhung inkhawmna i hmang ve ang u tiin nangmahni te khan bul han tan ula i kan chhungkaw tan maicham pawimawh tak kan siam thei a ni tih kha kan rilruah vawng ila a tha awm e. Sakei bak nei kan hria a, Hre lo kan awmin ka ring lo ni sakei bak nei chu. Hei Discovery Channel ah te kan hmu thin a, a saseh tur kha sakei bak nei chuanin ran rual ramsa tam tak zingah khanin an um a, tah chuan a tla fal a kha a ei thin a ni, a seh thin a ni. Chutiang chiah chuan Bible a kan hmuh dan pawh hian Setana hian Kohhran huang pawna awm te hi a seh duh thin a ni tih hi kan rilru awm sela. Min Kohhran a belh lova, keimahin Pathian ka au ei thei alawm, Kohhran inpawl hona tel hi a ngai lo ve, a tia amah a kal hran chuan chu chu Setana lawm zawng tak, Setana zuam zawng tak, Setana seh chak zawng tak a ni tih kha kan rilru a awm sela. Ringtu kan nih chuan, Kohhran mi kan nih chuan, kan Kohhran thurin number pakuana in a sawi kan zawm ngei ngei tur ni bawk chu Kohhran inpawl hona a tel te, a thuhril ngaihthlak te, tawngtai te, fak hlasak te a ni tih kha kan rilruah kan dah thar leh dawn nia. Chuan engvangin nge a huho a Pathian biak chu a tul kher? Tunah kan ngaihtuah dawn a ni. Inkhawm ho hi Pathian ruat a ni. Tu pa tih chu emaw a ni reng reng lo a nia. Kan inkhawm hi tute committee na an ngaihtuah chhuah emaw a ni lo. Chu chu Pathianin amah ringtute ringtute kan ni a, kan tih tur a sawi chu a huho a inkhawm turin min ti ni. Lal Isua ngei pawh kha kan hria a, inkhawm hi ngai pawimawh em em a, a tih dan pangaiin a inkhawm thin a ni tih te kan hmu a ni. Hei kan naupan laiin kan zir thin a, hei nangni pawh an inzir thin a, beginner ah te, primary, junior ah te. Lal Isua pawh a naupan laiin biakinah a nu leh pain an hruai thin a, biakin a ngainat zia te kan hria a, synagogue ah te a inkhawm a, a nu leh pain a han zawng a, a han hmu zo lo a, chungah te pawh Lal Isua chu hmun dangah awm lovin. Biak inah Pathian biak bukah a lo awm a, a nu leh a pa te hnenah chuan enga tinge min zawn, enga tinge in mang an em em, ka pa ina ka awm tur hi in hre lo vem ni? tiin a lo chhang a ni. Helai kan rilru awm reng tur chu naupangte thu inchhangah khan kan sawi thin a, naupangte thian tha ber tunge ni tih chhangna chu Isua Krista a ni. A nih leh nang leh kei hi tunge kan thian tha ber tih lai hi ka han zep tel duh a ni. A pawimawh em em a ni. Lal Isua Krista hi i thian tha ber a ni em? Ka thian tha ber a ni em tih hi kan inzawh pawimawh. Kan thian tha ber te nen chuanin inkawm te a nuam kan ti a, len dun te a nuam kan ti a, kan inkawm a, thil kan ti ho va, nasa takin thil hrang hrang kan ti ho thin a ni. Lal Isua Krista hi kan thian tha ber a nih chuan Lal Isua Krista hi min zui turin kan kalna apiangah hian kan hruai ve duh em? Keimahni lo inngaihtuah ila, zirlai hma lamah khan inneih chungchang te leh thil tam tak kan zir tleirawl rual in nia, heng te hi nangmahnia bet tlat a ni tih kan hria. Ngaihzawng te pawh in la nei ang, ngaihzawng nei suh u kan ti lo. Amaherawhchu i ngaihzawng neihnaah khan i thian tha ber Lalisua hi i hruai lut ve thin em? Nupui pasal zawng tur kan la ni chungah te chuan Lalisua Krista hi kan hruai lut ve thei em tih a kha kan rilru a awm sela, in leh lo kan neihna ah te, kan lehkha zirna ah te pawh Lal Isua Krista hi i dah pawimawh ang u, chuti nih loh chuanin ih kan nun hi nakinah a la rum dawn a ni tih kha kan han zep tel duh a ni. Tin, Lal Isua ngei pawhin nachina kan sawi ang khanin mi pahnih emaw pathum emaw ka hminga an inkhawmnaah chuan an zingah ka awm si thin a a ti a ni. Ka awm si thin a a tih awmzia chu ka tel ve ziah thin a ni. Ka hman chang changin ka tel ve a ti lo a, mi pahnih emaw pathum emaw ka hminga an inkhawmnaah chuan ka tel ve thin a ni, ka awm thin a ni a ti a ni. Chu chu a pawimawh em em a ni. Hengah hianin hei hmun dang atanga min lo thlirtute pawhin awmin ka ring a. Ih a then chu hostel ah te pawhin awm a, hmun hrangah lehkha in zir a, hmun hrangah lehkha hna te in thawk a, paying guest ang te pawhin in awm a ni thei. Chungah te pawh chuan Mizo kan vanneihna hi chu pahnih pathum kan awm chuanin fellowship te hi kan nei thin a ni. Heng te hi a pawimawh lutuk. Tu hmingin nge fellowship kha in neih? Isua Krista avanga fellowship in nei a, a hminga in inkhawm a nih chuan in zingah Lal Isua hian tel a tiam a ni, a tel ngei ngei a ni tih a kha i in rilru a awm sela, chutiang tur chuanin nakin zel atan kan han inchah nawn leh a ni. Tin, ringtu hmasa te zia a ni bawk a ni kha kha. Ringtu hmasa te pawh kan zirlai buah kan hmuh ah pawh hian chiang taka sawi chu anmahni leh anmahni kha a tla a hrang a, kal darh mai lovin hmun dangah a han tlan che thin a, chungah te pawh chuan Pathian ropui nan an awm khawm a, Pathian thu te zirin tawngtaiin fak hla sain an awm khawm thin a ni tih kha hei kan hria a ni. Tin a dawt lehah chuan midangte nena Krista hminga inpawlna a ni. Kan sawi tawh ang khanin biakina kan inkhawm te, ama hminga fellowship kan neih te hian Thil dang ti tura kal khawm kan ni lo. Isua Krista chibai buk tura kal kan ni. Isua Krista chawimawi tura kal kan ni. Chungah chuanin Isua Krista hi a rawn tel ve zel a ni tih kha kan rilru a awm sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim nen kan inpawl a, Kohhran neitu leh dintu Isua Krista kha he hmunah hian a kila lung pawimawh ber niin Lal Isua Krista ropui nan kan inpawl khawm thin a ni tih kha kan rilru a awm sela. Chuvang chuan a huho biak hi kan ngainep tur a ni lo. Ringtute hian kan tih ngei ngei tur Bible-ah pawh vawi tam tak tih Lal Isua ngei pawhin a sawi a ngaih pawimawh a ni. Tin, kan inpawl khawm hian ringtu kal hmasa te hi kan zingah hian an rawn tel ve thin a ni tih hi Bible-a kan hmuh dan a ni. Maw Mosia te, Eliza te kan ngaisang lutuk, an ngaihsan awm. Maw khang te kha rinna in kan hnenah hian an lo tel ve thin a ni tih kha kan zirlaibu pawhin a min hrilh dan a ni. Tin, a huhova awm tur kan nih kha. Tin, A huhova kan awm lova, a malmala kan awm chuan kan kohhran nihna, kohhran zia a kha ih kan hloh vek dawn a ni. Hei pangpar kan hria a, pangpar chuan zu nei thin a ni. Chuan a zu thlum tak kha rannung chi hrang hrangin an rawn bawm thin a, sava ten an rawn bawm thin a, a par rimtui khan mi tam tak a hip thin a ni. Tah chuan khatiang chiah khan Lal Isua Krista pawh hi I min hip khawmtu, kohhran neitu a ni a, ani chu kohhran neitu leh dintu a ni. Min hip khawmtu hi Lal Isua Krista hi lo ni zel sela, tah chuan keimahni pawh hianin i pangpar, zu, puar taka rannung leh sava ten an tlan thin ang khan biakinah hian tlan tur hi awm a ni. Biakin hi Lal Isua Krista vei veina Pathian chen fona a ni. Chuvang chuan a huhoa Pathian biak, biakina inkhawm hi i kan thlahthlam tur a ni lo. Chutianga kan tih loh chuanin kan nun hi Zawi zawiin, Nichina kan sawi ang khan sakei bak nei ang khanin Setana hianin min um reng a, min seh a tum reng a ni. Setana tan zuam awm tak kan ni dawn a ni tih kha tih kan hre dawn nia. Tina tawp berah chuan a huhova ei Pathian kan biakna hian ringtute min ti chak a ni. Biakinah chuanin hla te kan sa a, tin kan tawngtai a. Thuhril te kan ngaithla a, tin zirtirtu ten min zirtir a ni. Chungah chuanin a chang chuan hla hmangin Pathianin min pawl thin a ni. Mi tam tak hi han zawt ta ila, enge i pian tharna, engtik lai tang khan nge i pian thar kan tih chuan chumi hla kan sak lai chuan Pathianin min rawn pawl tih te an awm a ni. Tin a dang leh chu ka tawngtai laiin Pathian aw ka hria a, chutiang khatiang chuan ka awm a ni, ka lo piang thar ta a ni, an ti a. A then chuanin, A, thuhriltuin thu a sawi a, kha khan ka nun hi a khawih em a, a hma heti zawnga kal thin kha tunah chuan heti zawng hian ka lo kal ta a ni e, te pawh an ti a ni. A engah hi kan insawisel sak tur a ni lo. A then chuanin hla kan lo ning em em a, a biakinah chuan ka inkhawm peih lo, hla an nawn ren thei si te kan ti ni tawh u, kan hria nia in ti thin a, a hepa hi chu thu sawi rei thei lutuk ka inkhawm peih lo te in ti a, amaherawh chu tuten emaw chuan kan nin deuh kha hlawkpui nan an lo hmang ve thin a ni. Chuvang chuan Keinin kan lo ning a nih pawn a tawrh lampanga kha kan chak kha a ngai a ni. Sacrament zirlai naupang kan ni tawh lo a, tleirawl rual kan nia. Chuvang chuan hrehawm tuar tura ih kan in rin ve deuh a te pawh kha a ngai a ni. Tin, a huhova Pathian kan biak hian ringtute min tipum khat a ni. Maw khatiang kan han awm khawm a, thil kan tih ho khan min ti pum khat a, kan in pum khatna khan in hmangaihna te, in ngainatna te, in thlakhlelhna te ringtu ah a siam a, chu chuan a tha zawngin nasa takin kan ringtu nun kha a kaihruai thin a ni. Tin chu chuan i kan beisei a thuhmun zia te, tin kan tum a thuhmun zia te min lantir a, ringtu te chu hrui hrual angin tikhanin kan in hlawm khawm a, kan talent hrang hrang te tikhan biakinn ah kan han pho chhuak a, tiang chuanin He ringtu nun kha tluang takin a kal thei thin a ni. Thenkhat te chuanin inkhawm te an bansan thin a ni. Maw tunah pawh kan han ngaihtuah a, inkhawm te chu a peih awm loh mahniin kan ti thei alawm kan han ti a ni. Amaherawhchu chu hmanah khan Hebrai bung sawmah khan lo sawi tawh a ni. Thenkhat tih dan anga kan inkhawm te bansan lovin a lo ti daih tawh. Thil thar a ni reng reng lo. Chuvang chuan inkhawm hi kan bansan tur a ni lo. Kan Bible hian inkhawm bansan a fian rial a hun hmang char char turin min ti lo. Biakinah i Pathian bia a, Pathian nena inpawl turin min ti a ni. A tawp berah chuan Billy Graham-a chuanin, Kan nunah hian hmun ruak a awm a ni, tih hi a sawi a ni. Chu hmun ruak chu engin emaw ni a luah kha a ngai a ni, tiin a sawi. Lal Isua Krista hi tunah kan tleirawl lai kum 14 vel kan nih laia Lal Isua Krista hi kan nunah hian kan khung lo a nih chuan kan nunah hian engemaw ni hi a rawn lut dawn tho tho. Maw ka sawi nawn leh duh chu chu kan nunah hian Isua Krista hi kan khung a nih loh chuan thil dang hi a rawn lut dawn tho tho. Sum leh pai duhna emaw, khawvel thila tlanna emaw, ruih theih thil emaw, khatiang ruih ruihhlo a tlanna kha a rawn lut dawn tho tho. Chu chu duhthlanna chu nangmah a innghat a ni. Lal Isua'n aw nem takin a sawm che a, a hnena kal turin a sawm che a ni. Chuvang chuan ringtu kan nih chuan a huhova kan inkhawm te, Pathian hnena kan tawngtai fo te, Pathian Thu kan chhiar te a fak hla kan sak te hi kan nunna atan a pawimawh a ni tih kha he vawinia kan zir chhuah tur a ni. Khang kha kan zir lai tlangpui a ni a, he thuvawn hi kan chhiar ange. Kan thuvawn hi Chanchin Tha Mathai ziak bung 18 chang 19 e china kan chhiar tawh kha a ni a, kan chhiar nawn leh hrim hrim ange. Tih tak meuhin ka hrilh leh a che u, lei chungah inzinga mi pahnih An thil dil kawnga an inthurual chuan ka pa vana mi tihsakin a awm ang tih kha vawiina kan chang vawn a ni e. Ang zawng kha tun huna kan han kan zirlai kan han zir ho theih chu a ni a, kan zavai tan Lalpan mal min sawm sak rawh se.